Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i hmanrua a hmang tur a inpe te, keini kohhran fapalai te thuhruaina ropui tak kan chang a, kan dawng a. Lalpa in tam takah chuan nangmah ringtu ten harsatna tawk mai lovin rinna te phatsanin heng chuan Lalpa hnunglam samin rinlohna ruangah an kal mek a, keini Saron Veng Kohhran Pawhlai te erawh chu hmalam min pan tir zel a, inkhawm te pawh kan phung chhun zel mai te hi kan hnenah i awm a ni tih kan hriat in an sawi loh tih kan hmu che a ni. Zaninah ngei pawh mi engmawzat kan lo kal khawm a, Lalpa kan Pathian Zanina kan rel tur te, kan tihtur zawng zawng te, tihtur tam tak kan tih leh na turin leh in Lalpa hmanlai te pawh mifel lo kal khawm kan in lo vangin kan tawngkam hman te, Hena kan tihtur zawng zawng te tihpuiin vah danin Lal Isua Krista hming chu chu a rawn ni ngei. Amen. Theih tawpin kan duty tur a ni reng a chuan kan tin chhaiah hianin hei a list kan nei vek a hemi ni ah hian ka hman lo ang tih kan awm pawn kan siam reng thei ta a ni hei zir tur kha tin ni le chawlhni kan awm ta a kha pawh kha chhaiah hian kan theih tur te sawi hian ka sawi ta ila ka sawi ta ding a a list ah chuan siam chhuak tawh lo mek a engemaw Madova hi Nupa te chiin an hi zan hian an lo thu lo palh a, tihah kan chawl ang a, tin Pu Hmingthanga i Lalbuangi te in a mi thu ah ani pawh ka et tho a Nupa Lisa a lo thu lo palh a, chuan Hminga hei kan kai lo teh reng reng ani pawh Nupa chu kan et tho a, chuan a hming a lo nei lo palh a, Raja a ni tih loh lah khan Nupa a sawi ta a sela, tichuan. Mahni a OB kan meeting a, OB meeting chuanin tum dang deuh kan nei chu Sawmi Education Center ah sawnin Synod Puipa te motor lo kal duh awm dawn ni pathum pali bawr vel. Chumi leh team atang hian motor riak turin pathum bawr vel kan dawn bawk a, pasarih vel a nia a. Tin, Police family chuan khelama haw tur chu Kulha hun bus in thah mai a lo ti a, an a haw tur te in ṭhen a, chu chu Secretary lo hma sela an lo kal hmain a zai tur anga lo chawi tak sa zel a, chuan an bus a kal a tih te kha an lo hrilh ang a, chuan a zai dawn deuh tur ah pawh kha chuan an bus awm tih kha a hmasa lo ta a ni. Chu chu Secretary lo hma se tih tia zai pawh zai tur sawi chauh kha a lo contact hma zet tur a ngai ta ila. Chuan scooter chu heta hi tam ber tur an ngai a, chu chu tuna biak in chhuk thlak a kan chhuak ta tlat a, Lalthansanga in hela bang bang police police quarter bang ngheh huan a sawi te kawngah a rem chho ta vek ila hetah a rem chho phei a, a uam rawn tho bawk kan tia, chu chu kan rilruah chuan scooter chu hei ang hian in rem chho ta se kan tia, tin i than ding in hi two wheeler ah hnih rawn tum bawk a, a lo en phei chuan bulah ruat thei bawk ang a te kan tia, chuan Inrinni leh Chawlhni kha chu hetiang rawn chho zawng hi an lo en bik ang a ni. Chu chu traffic ah sawi ta ila, hemi khawmpui chhung lai chu zawng a motor rawn tlan chho hrim hrim hi lo en bik thei ta se la, zawng zawng tlan thla pawh ni thei se tih kha ka ken ken a, traffic lamah pawh kan thlen leh tur ang ngai ta ila. Chu chu OB ina rawn ruahman zui dan dawn chuan ruahmanna dan dawn nia chuan security ah chuan Biakina bia chuan emaw pahnih emaw kha helai emaw kha ni mai a emaw biakin inhawr dana an mobile lo bo thei ang chi te tin indoor ah lo in pawn kha a chu ni a hemi kan duty te thut tin kan duty te atang hian security tur kha chu leader ten pawh thin mai se kan tia. Indoor a piah phei chuanin an inkhawm lai erawh chu kal mai pawh A fuh mai thei bawk a ni. Chuan hei mawhphurhna kan nei ta theuh mai a, kan mawhphurhna keimahni duty tur ni ah hi chuan thawk chhuak thei theuh ta ila, tunah mual khi kan rawn dil ve thuai a, August 30 atang atan khan kan hmu hlauh nei chuan khami ni kha chuan a group group ang khan sports item chi hrang hrang in tel thei tur a inngai la. Lo in la fit deuh ho ila tha e. Chawk te pawh zing ho tlan tawn tawh hla tha e ka ring. Chuan khalai kan han tih chhan chu September ni 16 kha bial sport kha a awm dawn a ni. Khami hma kan tih theih tur awm ang te lo inzir lawk nan khan hman kan tum dawn a ni tih kha kan sawi a ni. Kan Organizing Secretary kan sawm hmain Traffic Police lam atanga lo kal te engemaw sawi ni leh in sawm lawk teh ang. An experience an nei a thil tih dan lai Night duty kan nia uten lawk mai rawh kan tia. Hun dang kal tawh te experience nei vek tawh in ni ka ring a, kan hmang ka tan lo ang te mahni inruahmanna pawh kha a fel fai hle ka hria tiang te nih kha chuan a sana em em ka awm lo thawh ka ngai a keimah mimal ngaihtuah ni sela ka ti thei ni sela chuan lai chho UMT kha ni leng turin a ni. UMT ka leh kha chu awm a, ni leh tlai a mi pawh pui ni pawh kha chu ni leng kha chu ngai a. Ka tiang zawng kan ngaihtuahna te awm ni lo chuan a vang bo ve khawp mai lai bawr. Helai bawr lai chho lah hi motor tamna kan hre vek a, he lampang tlang hi he lampang ho rawn chho chho na ania tam em em a hre vek ania aw tute ania eng emaw tui chhungah te emaw tia chiang ang te heta kawngpui palai tur ang te pawh. Ngenna drop ang chauh te nen khan thu in hma kan la lawk. Kei chuan ka sawt viau a tih hi chuan nia ka lai driver kha i pawimawh a helai kha veng kawng chhuk thla te pawh khuan heng dah te ral chu a rei tlang a heng dah chhuah te kan hotute ruahmanna fel tak a awm sa turah ka ngai a tunah nia hei traffic ai a rawn tel leh takah chuan leh tak te te an rawn sawi ve nia harsatna em em a awm loh turah ka ngai. Ka lawm e. Secretary Lilu Sawma. Lehkha pawh chuan ruahmanna te pawh an kal a, tunah hian hei Qatar ni hnih a khawmpui dawm mai tur kan ni tawh a, a vanglai kan thleng chhuh tawh tih khan hian hmachhawn rinna tam khawp a, hei heng te pawh hi kan hmu ang a, hei chu kan zo felah kan ngai a. Eng hlek a light te pawh hi kan zawh chilah kan ngai amarawh chu hemi form hrim hrim a hi la zawh loh leh heng fan te leh eng eng emaw light te pawh hi la hma bak a la awm a chuvah chu kan la thawk chhuah vek bawk dawn a biakin chhung te nen tin biakin pawn lam lo kalna leh panna leh he lampang thlang lam te pawh hmachhawp hi kan la ngah reng khawp mai a chawl lova kan tih deuh char char kha rai dawn a ni a hei. Pu Stephen-a hnenah Traffic Police SP, Senior SP hnenah dilna te kan han teh lut a, zanin ah. Tin, zan lam te hi chu lehlamah one way pawh ni lo sela harsatna awm lutuk lo nia, a drop leh a pin tur kha system fel tak kan neih chuan harsatna lutuk awm lo ang. Amaherawhchu chutah chuan ngai ta chu chiang em em chu hemi ram puma kan thawn chhuah tur, kan thawn darh tur, An lo kalna hun tur te, an lo luh dan tur te, an thlen chin tur te, an stop tur te, kha lah kha KTP lampang hi flyer an tia tunlaiah chuan video clip kan tih thin a kha maw? An lo kal a, an han tih dan tur a kha keini nena thawk ho hian kan siam vat kha ngai dawn niin a lang a. An lo kal a, chutah chuan Bungkawn atangin lo kal ta ule chutah chuan an lo kal ang a ti a, drone hmanga video te nen a han lak a, thawn darh vat kha tulin a rinawm a. Tin chumi ruang vek chuan hei team 70 te hi tunah hian group siam a ni a, tah chuan an awm kim a, chung mi te pawhin a ziak an han tih tur a, kan ruahmanna kha ziakin thawn darh tur an bawk ta sin a ni. Tichuan lo kal tur te khanin he thian hi tiang hian ruahmanna an siam e, Bethlehem lam atanga an kal chuan chutah chuan tlan chhun loh tur te tah chuan tlan tur e tiang chi te kha Felfai taka awm theih chuanin kha kha kan lo ti darh ve thung anga a ni. Chung chu felfai taka ka tih han an ṭan ho chuan kan traffic police te kaihhruaina te nen harsatna lutuk awm lo turah ka ngai a. Facebook hi kan thlen pawh khan Pathian zarah kohhran 14 bawr vel khan lo kal khawm a ni helaiah hian ram pum chu ni lo mah sela harsatna lutuk awm lovin inrinni te pawh kan hmang thei tho bawk a. Ruahmanna fel hi chuan nia engkim mai hi a tha thei a ni. An ruahmanna hruaitute ruahmanna a tha hle mai a, eng emaw han hmabak zeuh zeuh awm kha chu an ni la lang a, amaherawh chu khalaiah khan hemi thei kha awm ve a ni. Chuvang chuan khalaiah kha a list pawh kha min pe tawh tho chuan ka hria, amaherawh chu update a kha awm ve tih chuan in aw lai kha tum ta ilangin. Tichuan kan hun hman dan tur hrim hrim a hi zirtawp zanah inkhawm a nia a, tichuan inrinni-ah chhun leh zan inkhawm, Pathianni-ah nileng leh zan inkhawm. A zawng kha a hun hman dan tur a ni a, a program te pawh nakinah la puang chiang anga kohhranah te pawh kan la ti dah bawk ang a. Helaiah hianin kohhran pavalai hi nichinah kan ngaithla tawh a, kohhran in ti neitu em em mai phawt ila, kohhranah hi chuan hei thalai te sir velah chuan an awm a, an beng lo chu awm sela, thalai tih thei hi chu pavalai tih thei hi a tum vak lo tam tak hi chu ve bawk a. Rilru pek kawngah te thil that ho ah pawh hianin thalai hian tangkaina kha tam tak nei mahse lengin pavalai kan en chiat tak tak hi chuanin kha kha kan kum te chu zawk tih theih hian kohhran hi a ti chakin a ti chak lo ve tih na lai tak tak mai a. Chuvang chuan kan duty lo hunah pawh khan inti ke leh awl deuh lovin kohhranah heng laia chei velah pawh lo kal ila inrinni te pawh mi sangkhat ei tura ruahman a nia. A kan veng hrim hrim a nei ei tur a ka maw? Ni lo kal tura kan ngaih an mi zanga sawmnga velah kan ngai a, team ho chu. Chutiang a nih chuan sang khat ei chu a tha hnem a nia, kohhran hunpui ruai hreh ang deuh lek lek a ni. Chuvang chuan inthla hauh lovin kan duty ni lovah pawh heng lai velah chul chula. Lo che a, rawn inti ta tu tur khan inthlahrung lo ang u tiin Zaninah hian kan sawm chiang a ni. An duty lo pawh khan inkhawm te emaw, a tawp lai kual velah emaw, heng lai velah emaw eng eng emaw lo ti tura rawn kal kha a pawi miah lo tih kha sawm tin riak tu tur chungchang hi final hian har khawp mai a, a team lam hi an siam thei thei bik lo va. Nikumah tuikual nawtin an thleng a, team lampang hi chu 179 vel an riak a ni. Keini-ah hian mi 70 engmaw vel hi a riak lut tur chu kan nei ve thei ang a tih kan ngaihtuah deuh a tih mai chu. Chutiang a nih chuan hei hi chu a hman theih lo vang a, aw hnuai lam ho te leh chaw lamah uai building lamah te leh hmun thenkhat a riah nan a luahman a ni a. Duhthusam-ah chuan hall-ah hian leng thei sela duhthusam chu marawh chu awm dawn chuan hall dang te pawh ruahman a ni a. Mi hi 70 atanga 90 vel chu hetah thingtlang lam atangin hmun hrang hrang atangin pavalai te rawn tlan khawm a, kang kha palai ti tamtu kha a ni a. Kuminah erawh chuan pavalai lampang kha inkhawmpui a hranpain an nei ve bawk e. Hei chu revival team te leh hakna inkhawmpui bik liau liauin kal tawh sela tih a nih avangin team te leh hela Aizawl khaw chhunga kohhran rawn chhimtu tlem a zawng bak kha chu pavalai lam kal hmuh tur a kha. Zai pawl an nei chum a nih loh chuan a awm dawn lo tih na a ni a, kum dang ai chuan tlem chuan a zang thai deuh dawn tih chuan a lang bawk a ni. Ang kha kan palai kal dan tur chu a ni a. Tin, ruahmanna siam danah chuan inrinni tlaiah helaiah local te tana buai buatsaih tih loh kha chu zirtawpni, inrinni zing, Pathianni zing leh tlai, Khang zawng zawng kha chu thlen inah chaw ei tir tur a ni. Thlen in kha siam vek a ni ang a, riahna erawh chu thlen inah siam a ni lo vang a, tichuan mimal inah chaw an ei dawn thung a ni. Entirna chhungkaw thenkhat chuan sawm atanga 20 te pawh chu ei kan nei mai thei a tiang a siam rual tur kha a ni a. Marawh chu inrinni tlai bik erawh chu helai hian Kohhranin rawn pawh bawl lovin catering koh a tum a, mi 10,000 vel ei kha buatsaih theih leh tak kha hun hman tih dan a ni a. Tichuan, tunah hian ruahmanna awm ve leh ta bawk a chu hetianga kan inhmuh khawm ang bawk hian nakinah a dawn hnai lampangah kan hmalakna te kan han final tan deuh hunah heng committee peng kan han siam Tariah hian Pavalai ina traffic leh security kan hmalakna zawng zawng a hi ziakin fel fai takin rawn theh luh ni sela, chu chu Kohhran computer ah folder in kan dah vek ang a, Kohhran record pawimawh tak a ni ang a tin lo kal leh turina Kohhranin keini Kohhran lo thlengtute min rawn rawn ve hunah pawh khan a reference tha tak kha kan lo dah dawn a ni. Laiah khan entir nan duty shift kan siam dan te tin pavalai lamin a traffic security kan A nuai tum nuai li chu kal dawn chiang sa a, entir nan electric leh heng light maintenance te hi a sang em a, tin chung bakah eng eng emaw thil dang pandal structure kan han tih te pawh khi budget a awm lem lo, maintenance a a khawmpui kual mi ka han kal kha leh vangin a nuai tum atanga nuai li vel chu kan sen belh chuan in ni kumah khan i kual nawn khan nuai 16 vel an budget a. Kan hmang zo chiah lo deuh a, erawh chutah khan pandal structure te khan tel ve thung a, keini chuan pandal kha nuai thum chuang vel an hmang a ni pandal siam nan khan, keini chu tuna kan pandal siam khi nuai khat bawr velah chuan dah lut turah kan inngai deuh hlek a, chutiang te lo nen a, tin committee hrang hrang hianin eng eng emaw budget chhunga mi lo a maintenance a dah luh theih chi ang kha kan nei nual in a leh khatiang kan lo nei nih chuan keini committee pawhin ka hruk lo tur a ni a, tin a kawr hak chi te pawh kha a inneih lohna a lo awm dawn a nih chuan Lemahnia pawh khan Stephen a hnenah pawh ni ila security eng eng emaw te pawh hian an dil chhuak mai lo hak lo hi an nei cheu a ni ang tia Mara chu kohhran chu kohhran a ni a, intodelh tura ngaihte pawh kan nih avangin an nei phawt ila chutah chuanin harsatna awm dawn ngei tawh zel ang chu tih kha ngaihtuahna a awm a. Chungah chuan eng emaw mamawh thil a lo awm a nih chuan budget a kha thlahrun hauh lo tur a ni a, i thlaveng te pawh kan inpek reng thei ang a, tul tul kha chu thlahrun hauh lovin in che turah ka ngai a, tichuan. Chiah lovin rilrua kan awm loh leh chhungpui leh party tura kha ka hnuai lang a, hei he hmel maw ka ti a, hemi zai tur nan chuan a ziahawm ang a. Inrinni leh chawlhni chho hemi beisei aia tam pawh an kan ni kan secretary in a sawi deuh khan mi nan an hlut dan a zir khan. A pum hluai thei ve hluai thei. Beisei ang tha lo deuha inkhawm pawh awm thei kha a nihna lai a awm a. Chulai chuanin ka rilru ah hemi Inrini leh Chawlhni bikah khanin hemi a one way kan tih ah khan a thu hui kan lo chho ve leh nena a intuak motor intuak tur kha a chet a mai lo mai tihna ka rilru a awm deuh a. A one way kha kan tih lo rau khan a inkhawm tih vel chungin Thu hui lam pawh Salma an sawi duh lo lo a tih kha, kha pawh kha rilru a awm thleng duh ta se, nge ni a duh dan a zirin i. Lamah hian KTP hnatlang hi thlang a la chho ve lawng e. KTP hnatlang aw hei. Ri va tlem ve nge ei hnuai te lam teuh maw Oi kan la hei kan la reng alawm Traffic kha jam mai mai lo ang maw tih kha rilru a lang dawn a ni. Sawtpui pa te atang pathum pali vel lo kal ang a, a zawnah chuan a rawn ding tawp ang a, chahbi an dah tawp ang kal ang a, keimahni uluk tawh sawlai saw kal kual te ngai ve a, a ti ngai lo tan chuan tan luh chu har ve a, sawlai sawnin chu chu nia ah hmingah te pawh driver kan mamawh ta em a hei Zaupuia te tin mi dang dang te pawh hei motor khalh thei tura sawlai sawnin parking tur a awm dawn a, chuan two wheeler pawh hi a indaih chuan khatiang a tih kha kan tum ta. Chuvang chuan duty pawh kha ka inruat hnem khawp mai a, umm ni 20 leh ka tih a first day ah khanin tuna lan dan chuan 24 vel hi ka ziah belh nen chuan a awm ta a, chuan hei a chawlhni ah pawhin 45 ber kan kai a ni, ka tih ang kha mara chu tlem tlem siam rem chu ngai ang a, ah a lawh berah chuanin chawlhni chuan 30 te chu awm tur a ngai ila, tin. Zirtawp zana kan duty zo tawh a nih pawn nachina kan secretary min ngenna ang khanin a duty zo ti mai lovin tikhanin hemi ni kha chu ngei ngei kal tur kha mi te kha an ni mai a ni. Chuan kan lo remchang a nih chuan tikha kan pui dawn tho a nia, a duty ka zo tawt lo khanin khang te pawh kha hre tai a tha awm e. Tikha ka inchhang tum em le? Lamah khanin tlem a eng a ni. Motor khat thiam deuh bik kha a dah khan zuk ah khan thiam hlim deuh lian kha kha thleng chu motor khat thiam vak lo kha tam duan ngawt a kan buai ve thei tho a nia sai thei deuh han maw tah khan driver ang thei tur chi kha siam reng thei se a tha ka ti. A mawm hle mai member te tha takin lai hmunah tuna ngai pawimawhin kan lo kal khawm a. A hre chawk te buaina siam hrim hrim a, Sunday hi ah hian in hming a awm, serial number 18 na i awm ka tih pawn a vai hming a lo zawng char char a, hmu si lo a Mizo hming tih kan lo chhe si helaiah hian ka hrethiam lo a, kan inkhel lai lai te min rawn phone a, Hei chawk e ti chu. Kha chiang tur chu mak tuna kan ngaihthlak tak ang khan kan phak ang tawk. Bak chu Pathian an phut chuang lo a, mahse kan phak ang tawk chu kan tih tur a ngai a ni. Manipur pa thusawi mahnia tawi te tak hmuh chu huaisenna a tih hi a hrilhfiah dan chuan hmanlai tunlai chuan huaisenna an tih hian indona ah te thil danga te exam ngai lo tlan chhe ngai lo kha a ni ringawt lo a ni tunlai chuanin responsibility Mahni mawhphurhna tha taka hlen chhuak thin te, mahni mawhphurhna hria hlen chhuak thin te hi courage mi huaisen a ti. Huaisen deuh, insual huaisen deuh, mahni mawhphurhna hlen chhuak leh ngai miah lo, mahni nihna hre miah lo, duties and responsibility post a awm si, khatiang kha a awm thei a, tunlaiah chuan khatiang kha huaisen hrilhfiahna khan an hmang leh daih tih kha. Kan sawi ve lawk a nih chu. Leh kan zavai bik ila kan upa in tawngtai reng min thah sawn a. A thaw chak hle dawn a ni. Ka tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu hei keini Kohhran chuan tun thla thar lo awm tur tih te ah hian rampum huap takna inkhawmpui lian vawi sawmna thleng turin kan inbuatsaih a. Committee peng hrang hrang te kan nei a, theihpawh tawpin kan mawhphurhna te hlen turin hma kan la hreuh a ni. Zaninah hian Kohhran Pavalai pawl te pawh kan mawhphurhna engtin nge kan tih ang kan hlen chhuah ang tih ngaihtuah ho te leh inhriat tirin helaiah hun kan lo hmang a ni a. An hun hman chhungin harsatna te awm lovin min hruai a, kan lawm em em a ni. Kan hmachhawp te tihlawhtling turin kan zavai hian Taksa, rilru leh thlarauah min ti chak la, min ti pum khat la, hlim tak leh lawm taka kan mawhphurhna hleuh te kan theuh te kan hlen theihna turin nangin min awmpui ang che. Kan hruaitute ti fing la, ti chak la, kan hriselna te pawh kan vai hian min ven sak ang che. Tichuan, laia kan inhmuhkhawm kan lo ti tawp dawn tawh a, mahni in lam kan panna hreuhah te, Nangin min veng zui min awmpui zui turin Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Zanin kan inhmuhkhawm chu kan ti tawp e. Hei pu Hruaia'n K trip in hna tlang ho Kan thingpui in bang a pe. I hnawn lui mai tih a ni khan. Ei.